tun tuma kan thlir tur hi American thriller film kumsang ni som panga anti chua Intruders tiania enaruk le auna pa congress chu in khata khosain anin ngai sakin anin hmangai ton mema vandoi thlak takin au congress chuan pancreatic cancer vein anai chuan thei topin ain kol thina an unau chowan khosak awangin an lo zau tak chu tholin ruak mema chungte mo thian nai vai an nei lo awangin in leng an nei ngai meu lova ma se chu ti chung chuan thuruk lian tak nein in kiltin mai chu an veng ulukin mi an lu dem ti an thli thai reng zela zan khat chu enain aruma chabi alo khai chua lai chuan pona thom ni mak tak hi ria in enge ani en turin avakala parda keu chuan a unau pa congress ani in abula thuve tura asom chuan dulovin aruma alu san le deya atuka chuang conrad lawyer Charlotte chu ron kalin a unau pa ro khom theina le kha te chu aron kenga ma se anai chuan a unau pa thi ma hawa chu tiang lo boy pui chu adu lova then delivery boy chu lo kalin anei tur cha te chu aron pe a unau pa congress ati lova amingai na tom chun ni in dena kianga chun elhim ve thei hle a chutia anin biak mol lai chuan congress to room atang chuan thom ri dot ria in room lampanin atlan pheivata congress chu chhuata lo turengin rang taka khuma mutirin anuna chuan in kwa rialin an muduna congress chuan an no pan lai thil ron soi chuakin ana khongai takin kapa hi ichunga thil ti sol kha ngai dam ro ati chuan anai thinnem na chak thovin congress chu akal san hal deya alam chuan ron ti harin rang taka congress ruma avakal le chuan congress chu van doi thak takin alo thi to a engtika emo he huni alo thlengei don ani ti kan hriat ma seril lu in apom phal thlot lo thil achunga thleng chuan anai chu a thong hle a paramedic ho chuan congress ruang chu la in ankal liam che tia in chu ti fai ngalin congress dam doi le bet chi te chu a thak nga sok soka rilu bai vai taka om lai chuan dena chu ron kalin a theyang tokin aron nem veya anin chu shala mundanga om tura aron chuan he in hian hriat reng tur thil tam tak min hnu chia kakalsan ngot theilo ni ti na changa den chuan ke chu he khu pui hi chhuasana sumdo na dang boi pui ka du ani ma se sumeng ma nei ka nei si lo ati chuan nai chu tho thutin hei hi la la ima mo na chuan mangro tin poisa chu dena apea ma se dena chuan mi poisa a thlon ngota lak chu du big lovin a hnola enai chuan ki ma chau ka ni to hi kein en kolna dai te chu ka nei ve alom tin poisa chu pek lui atuma ma se dena chuan aladu tat lawani congress of william ni chu alo thleng ta atop na unau pa chu mang tha dua ma se anxiety vel ani awangin a chuak ngam thlat lo kumsom chuang te meu in a chuasan to lo ani chumi hnulok chuan pona karon dingin mi pa pathum chu in chung lampan chuan anon kala chung mi te chuan in chunga mi anom leom lo en thli thlai te te in anjinga pakhat chuan in hnunglam kongka glass chu ti ke in aluta a ruk ru ho chu in chunga anon luta anai chu abiru kwalta a an thing puilum chu alo so ser bok nen anai chu in chunga chuan a om nge ani ti an hrenghla zong halin anai chu achiai hle peria chuan bedroom a om ti hria in man atum lai tak chuan in hnuai lama chuk thlamanin in chunga chu asan don chia tia chuan anai chuan amel ngai mel rengin kongka bula chuan ading khong ta reng ringota jepia chuan in chunga hroilut vatin akut leke an phor saka enga tinge in chunga kanom reng ti hresia in chunga iom lai te khan tran pui tu tur I ko thei reng sia I du phot chuan in atang khan I tan chuak thei boka tinge engma tilova iom reng atia ma se an boina ber chu in chung bungro thiluk ngorngon lovin poisa dana zon mu ani awangin peria chu veng turin an tia peria hena chuan anxiety disorder ani awanga pon chua a hlau thu a hril chuan
a thil soi chu dot ani le ni lo fia nan anai chu adu lo chung pona ada ta a anai hlau thong lai le shom tuar lai chu peria chuan nui zatin mu nom atilet linga jepi chu ron kalvatin anai chu apom kanga ma se a hlau thon lutuk nalama ni khwa shelawa omzuin zun ala che zuya ven cha chuan anaw chu lo veng tura ti in perian nen poisa chu an dong le ngala building waibera chuan lutin kongkhar pahni von phung nei lo an huwa kongka chu a in kaltat awangin an khong theilowa anai le kongret chuan thuruk lian tak an nei kan ti to kha chu kongka chabi chu anai chuan akol thatlata ven cha chu an pathum zinga rilunem berle poisa wang mai mi riluti na tu lo mi ni in anai chuan ami zia sha thiamin arilu lak pen sak atum char chara anai zun hu kor chu thak tura ti lai chuan de na chu ron thlengin kongret am buina hmuna tanga lokal ni in anai ron lang ve mi lo chu mak ti in adin mun endik tura vakal ania anai chuan ama chan chuak tu a lokal chu alom hlea ma se de na chuan ven chu minga kovin vents ithil ti lai hi ti topro ati chuan anai chu timang ang le zualin de na po anjinga telven ni anga in rang takin in huailama chuan tlan chhia in abiru zuya jpl peria po chu ruma chuan lo lutin de na chuan nek thal topa anai chuan anthil soi chu ngai tharu rengin de na chuan jinga mi ani velo ti asia peria do theina chuan tlin to lovin abiru na hmuna tanga alo chuak lo ani chuan asawa khoi tha awawa anai chu achua meile owang chuan asawa chu tubawin achu thlua batuma biruk tuma atlan thom chu ven cha chuan hria in awat kal chila anai chuan honga chemtia lo vitin ven cha chuan anun na chan ta ani thom chu are deuh tak wang awang chuan ven cha chu anawa ma se a chan tak lo awangin an ven fia basement a ven charuang an va mu chuan a una pa jp chu arilu alo na emema phuba langai turina indiama atira anruam manna angwata thil akal tak lo awang chuan peria le jp chu anrilu a haru hlea anai chu kongka hnunglama a omti hria in man antum lai tak chuan kongka chu a inkal tadaya rang taka in tunglama tlan thovin atirlama kan mu anai cha bi loken kha chulai mun kal na chu lo ni in basement pan na le lon chu in hnuk kirin an pani chuan kal hnan ania dena bula chuan vakalin thileng kim a hrilfia ven chanen khan kan in kom thin nge ya nimina I poisa min pek tum kha ka hril vea ma se heti zong hian thila thlengang ti rin na engma ka nei lo atia anai chuan kongret of wina chu enge a an tia zotin tundin hmuna hian kongret a khaladam se enge ati ve irin tin zota dena laka athinnim em awang chuan akujung tang chu ati pi asaka dena chu basement lu na kongka a chuan shwain step a om lo awang chuan kongka hmora chuan din tirin poi khoi tu zing a hian itel vela oni ti fianan hetatang hian zuang tharo ati chuan azuan thlak ngam lo awang chuan anai chu thinnim hlein dena chu nam thlain kongka chu akhar ta maka dena tlak na asan em awang chuan akeru tliakin ana ati tul tuk chu achiaw von vona anai chuan cctv tang chuan chung ami man ho chu enin anai arilu a thlak theinan dena chu an choisa ma se anai chuan dena chu a khongai deuh tho awangin hliamen kolna tur first aid kit awm thu shilin tuntruma chuan kongka pakhat zawk anai chuan a hon saka jepia chu a chhunga alut chiatia chuan anai chuan a khar le tadaya room chu in chhunga anai room nen awm danin kim ai nang chi awang chuan mak ati ema peri ve thung chu engtin tinemo kong khar pakha zawk chu lo hongin a chhunga chuan freezer lian pui lo ama freezer chu a hon chuan mihring ruang engemaw zat chu lo omin mak atin arap hlea peria chuan adam chhunga thil a hmuh mi alo tur a hmuh tak awang chuan a thi nge angai ta
anai chuan alua tubawin aron chutchora ma se period chuan anai chu nam thluin angonga areka anai chu athocham lek to a ma se athisen a hlauna sat ema wang chuan a hliam tur lo chuan period chu athi vele ta a dena chu atana hmuna tang chuan theiloin vatlan chuakin mithi ruang da na hmuna chuan alut ta roya chuti lai tak chuan lawyer Charlotte chu ron kalin in chunga alut tur chu anai chuan alo dang tlata in hnuai lama tang chuan dena chuan thil alo khong ria Charlotte chuan engkima thavek mo ati chuan a that vek thua changin ngai thavak lo chuan akal san thei shama anai chu in hnuai lama chuk le in dena chu bungbel da na chunga lu tirin akongka chu akhara chu bom chuan JP omna room chu po in pona tang chuan anain amiman te chu dar thalang phena tangin alo thlirenga JP an dar thalang ti chiat atum chuan bulletproof ani thu shilin anai chuan vawin kor chu a hak tira JP chu chi ai hlein JP chuan heta hian a unau pa congress chuan mi sang tan tir thinin anai chuan alo thlir thin ani arin thu asoya anai chu thin nimin ngoi turin atia JP chuan tuma an local donau thu le congress ta athi to wang ani thu asoya anai chuan ngoi turin atilia dena chuan anai chu zotin a u congress an atha lai chuan alo thlir thinem ti azota chuta enai chuan an mi tha to te ziana files chu pe in mi hur her ho to an tha thu soin thil sual ti bak kan that lo ti in anai chu ain thiam chopa JP chuan an thil ti chu adik lo thu soin apa anga an dam lo thu le tranpui an ngai thu asoya anai chuan min hmangai na in ka chunga thil ra phlak tak tak ti in auna pa chuan a tha pha chumi hnuwa chuan in kala chu asan mi alo ati ani JP chuan he room hi ipa ang mi hur swal shemna na in siam ami ti zotin anai chuan kati top thei renga ma se anin thiam lo thuan soidu lo atin ni atia JP chuan run luin apa ina chunga thil ti thin te chu soi chuakin a unau pa chu dam lo mi tha nuam ti mi ani thu te soin anai chuan ngoi makro tin atap tana dena chuan du tok turin atia JP chu khuma chuan ajang thala dena chu anai chuan local hnai ro ti in JP chu athil ti sual to te rulnan that turin atia ama box chu in hongin silai pakhat le amu pakhat oma JP atha chuan a chhuwa zelen tur thu asoya ma se dena chuan du lowin enai chuan trap chung chuan ti turin angena JP chu ron thawin dena chu nam sonin silai chu ala enai chuan mishing chu an thil ti sualang zelin remna an muturani atia JP chu anaw ama awanga athi awangin in that turin atia pum nel taka awm lai chuan silai chu dena atin le deya min chhuwa lo chuan ka thatang ti na wawa enai chuan dena thi adu lo awangin a hon sakta a den chu pomin an kal chuak ta a kongka pui an pel chi atia JP chuan arilu thlakin phuba la tur chuan a let le a in chu anai chop chuan hala tuma gasoline chu in chunga chuan alei kwal ta waka enai chuan lo mu in poisa bom ne na wapan na ya JP chuan poisa po chu du to lovin anai chu tha atum tata anai chuan poisa chuan avoma JP chuan anai chu bein anai chuan alua botolin achua in chunga atlan chowa han chhovin khuma chuan re hlum tumin JP chuan abo beta chuta dena chu local manin dena chuan JP chu alo ti buaya chuta a hoisan zok lai chuan enai chuan JP korasi lai chu la in JP chu akapa JP chu thinghalin anai chuan angai dam thu soin an pani chuan chuk thla in engma soizui lem lo chuan anin mel duna dena chu chuakin anai chu reilo te thu in pona a chuaka in chu halin au udu danang chuan nun hlui kalsana nun thara nung tur chuan thu ati tuta ani